Chord ah hian major leh minor a awm a hla bit nana pawimawh ho kan zir dawn tihna a nih chu major ah kan lo kai hma hmasa phawt ang a C key kan lo en phawt ang C key chu do mi saw standard leh relative chromatic scale zirna lesson ah khan do re mi chu ka sawi vek tawh a. Siki ah chuan do mi so an mai ta a, hei siki ni. Umm chuan siki hi root chord a ni ta hei hi. Chuan hemi lo siki tho hetlai do kha a sangah kal daih dawn ta tia hmet pawh hi siki tho an ta a ni. Awmzia chu hei hi siki nia hei pawh hi siki tho a ni do mi saw a nia chuan mi saw do do hetlai do hniam kha do sangah kan sawn ta a siki tho a ni ta a ni chuan a dawt leh kan kai leh ang diki a awm leh a re fi la an ta a re fi la hei diki an ta a ni major major khuat vek chuan e key a awm leh a chu chu hei hi a ni mi z t hei e key chuan a sang a awm leh ta a a sang chu umm. F key a ni a, F key chu do fa la do fa la kha i lo hmet dawn ta a ni. Chuan a hniam awm leh a chu chu G key ti re so ti re so a nia chuan G key hi pahnih awm leh ta a chu chu re so ti hetlai ti a kha hetah ti sangah kan sawn tih ang a nih chu re so ti. Chuan A minor a awm leh a minor atang kan kan hrut chhan tan nghal ang A minor chu do mi la D minor a awm leh a D minor chu re fa la E minor a awm leh a E minor chu mi so ti umm kha kha. Ding lamah chuan a nia, vei lamah chuan root kan tia hei hi root an ta chuan do an ta a ni chu chu do aia sang hret do aia sang hret ka tih awmzia chu octave sang khan do tho kan hmet ta kha kha do ve ve an ta a ni chuan fifth kan tia pakhat atanga chhiar hian Khat hnih thum linga pangana heng hi sikia kan hman tur chu a ni ta a ni. A formula bik awm hei chu root fifth root khan mai ta. Root chu a bul thut tih nan ta entir nan hei hi c a ni ta a c root entir nan relative leh standard scale ah khan c d e f g a b c tih kha pawimawh dawn chiah ta a ni. C chu hei hi nih vangin C key ding lama kan hmeh chuan C key kha hei hi kan hmeh ngai tihna a nih chu. Chuan C key vei vei lama kan hmeh chuan a formula chu root fifth root an ta tikhan a kal zel dawn ta a ni. Chuan hemi zawh C zawh chiah hi D key a lo ni ta a, D key a nih chuan root fifth root tho khan tikhan a kal dawn ta a ni. Chuan D key major a ni emaw minor a emaw hman vek tur tan an ta a ni. Chuan E key ah kan kai leng a ti hian a leh mai ta E minor ah pawh E key ah pawh hman theih vek ta a ni. Chuan next ah kan phei leng a F key vek an ta a ni. Umm C D E F ka tih kha chuan G an ta hi hi. Root hi fruit zelin G key kan hman dan tur vek a ni ta a ni. Chuan A minor ah pawh tikhan root hi fruit zelin kan kal dawn ta a ni. Aw kha kha vei lam leh ding lama chord kan zir theih chu nia i hriatthiam loh chuan ih i en nawn i en nawn mai dawn nia. Chuan youtube lamah te pawh khan comment lamah te pawh khan a zawh theih bawk ang a chuan phone number te pawh ka tar ka tar lang kha. Chuan youtube te pawh kha lo subscribe la video te pawh kan siam thar zel dawn nia ka lawm e.